crossa lakian anito ziak tu sangte Ronald kolosa bung ni chang som pali le som panga chuan ti hian kan hmuah bat na le kha thupe ka ziak kan chunga min do dal thina chu a thai bo to si a chu ngei chu crossa kheng betin alakiang ta a tin lalna le thu nei na te chu hlip thla in chu crossa chuan chung te chu nein alangin riat tirnan amang ta a ti in sualman thina kan chunga ta to kha pathian chuan alal na le awan ro puina kalsanin keima ni anga lo omin kan sualman mu tur thina chu crossa a thina mang chuan minron ne sak to ani kha min ne sak na chu thu mai ni lovin thu chu ti sa lo changin alanga riat tirnan crossa thina chu aron thangani sualman chu thina ani sia ti chu kan thi ai lali suwa ron thi to in sualman mu tur kan nei to lo thina ata chuak to in Krista i suwa chuan sual nei to lo kan lo ni reng to ani pathian thil thon pek ero chu kan lalpa Krista i suwa zara chuan chatuan anun na ani tia aron chun zom na hi ani ro pui ber mai chu sual lam konga kan thi to na le a tho le nuna chuan chatuan nun na kan lo nei to ani chu nun na chu pathian thil thon pek ani kan ti pakhat ma om lovin kan lalpa Krista i suwa zara chuan kan lo nei ringot to Krista a kan oma thil siam thar kan ni to na rin na kan lo om hi angai ni thole nun trom puina chuan bol lo them po om to lo chumia wang chuan Krista a kan ni na thar ring tu chuan sual laka aloin thiar filim to mai thin kan thurwal pui ani ngot lo chuan sual hian kan chunga thu nei to mi lo ania pathian thu chuan ti hian korin thon khat bung som chang som pathuma min hril le boka mi hring tuar thei ang chau lo chu thlem na reng reng in chunga a thleng ngai lo pathian zong arin omani ani chuan in tuar thei tok aliam chu thlem na in to a phal lowang in tuar thei na turin thlem na rolin tlan chuan na kong asiam ngal zokang ti in chu wang chuan chuan lam siam na tur kan nei mi lo pathian hi kan tan hian arin omina thani chu mai po ani nang ama ring tu ta chu ti hian Peter thon khat bung khat changa min la hril le ani chan dam na hun nununga lang tura peisa chu muturin rin na awangin pathian thil ti theina aven chu in ni aron ti le a thil ti theina aven kan lo ni si chuan engma min ti che thei tur hi anom to mi lo rin hlel na lo piangin rin lo na a kan lo om thina wang hian sual nein kan lo om le mai thin jok ani Krista isua a ni na thar kan lo nei to hi nget taka vuan tlatin ipeng bo to lovang u mi pa ani na anga nung hi mi pa anga om turin tranlak angai lo mi pati om lo alo omin atiro mai ang hian Krista a mi fel le thiang hlim kan lo ni to kan ria kan ring ani chuan chutiang chuan thiang hlim takin nung mai ila sual ti tur lo om chu kalsan mai ang u kan chak zong tak ani awanga ni na anga lan ngam tak lo hi midoi zep na zok ani fel le sualin in zom na an nei mi si lo kan chak zong lovin setana hian min thlem ngai mi lo ania sual lam hi kan ni na ani to lo awangin on chin lo a himber a chan po
จากna chuan no paya sual a hring thina tin sual chuan alo puitlinin thina a hring thin ti Jacob bung khat chang som panga kan hmu ani hi sual kalkong ani ti kan riat reng hi chu zo lo ngal mai hi a thamai zel kan zo lui chuan kan lo on der to in tluk na in azom to mai thin pathian in min mangai em awangin afapa Krista Isua bat na lekha thupe ka ziak kan chungo om min do dal thina chu a thai bo to si chuan suala lo om le hi arem to mia lo Krista Isua chuan thil ti theina nein huai takin iom tong u Krista awanga kan torna te hian nun na lal lukhum min hlo tir don ani sual wanga kan torna hi chuan chiat na rap thak chatuana hremna min la thlen bel cha don ani sia sam pakhat na chang khata tanga chang thuma chuan ti hian kan hmu a misuak sual terem ruat anga om ngai lova misual te kongpo a ding ngai lova musit tu te thut pha po a thungai lo mi chu a enga thole a lom na chulal pa dana ani zoka a dan thu chu a chhun a zanin angai tu thin ani chu tui luang kianga thingphun a hun te ara thin a na po wai ngai lo ang hi ani a thil ti a piang chu a hui ngil zelang ti in lalpan mal som chewro se